I want you to be my patient Ziaktu Duati Tochhawng Chapter 5 Last Chapter Ngaihthlak chhunzawm leh ngu aw. Damdawiin ka chhuahsan atang kar a liam a, ka thianten nitin min rawn awmpui a, ka bula riah chang lah an ngah. Rinsanga'n min ngaihtuah em em reng a, a hmuh phak loh a ka awm a phal lo ni berin ka hria. Zanah ka thianten min riahpui loh pawn Ivy ka bulah a mu reng thin a, Rinsanga pawh ka room sofa a riak tawp thin. Ka ngaihtuahawm loh thu ka sawi pawhin amah vanga natna ka neiah min ngai tlat a, amah vang a nih loh thu sawi mah ila, a inthiam loh tho vangin ka ti lui duh bik ta lo. School luh hunah chuan a duh anga min enkawl theih dawn loh vangin a duh ang angin ka awm tir tawp ri ni. Vawiin hi kan school luh ni nia, ka chhungten ka kal rem ti vak lo mahse ka duh tlat vangin min kal tir ve hram. Scooty ka khalh a, Ivy ka phur bawk a. Mama'n min thla tung lui tlat a, kan tlai zo vek. Chak tawkin ka tlan a, Ivy hlau lutukin thaw tha thei lo khawpin min pawm bet bawk a. Kan thlen velah chhuk sawk sawk pah chuan I phurah chuan ka chuang tawh miah lo ang. Bai, ka kal nghal mai ania, harsatna i tawh chuan min rawn hrilh hmasa ber ang che, tih pahin a kal nghal hlawk hlawk a. Class ka thlen meuh chuan teacher pawh a lo lut tawh a, luh ka dil lahin I tlai zing emai tikhan pawnah khan lo ding rawh, ni dangah chuan i hmanhmawh ve phah mahna. A lo la ti tak ang deuh deuh leh nghal a, hahthlak thin a nia. Pawisik sak lo emai, a lu lian lutuk saw ka hmu peih bik reng reng hleinem. Rosie te lahin nuam lo tih hmel deuh hian min lo en a, ka nuih lui sang a, rilru nuam lo deuhin awm lo se ka duh. Min nghak lo tura titu ka ni zawk miau a, ka lo zai deuh ar ar a, Hrem kha nuam i ti zawk em ni? Va han hahthlak tak. Sir Chawngri ka hriat rual chuan ka tawp hmak, ka nuih tlawn tawp. Lut rawh, ni dangah tlai tawh ngai suang che, a tih rual chuan ka lut nghal vat a. Chawhma chhung class kan la chu boring tak hi a ni. Exam a hnaiin zirtirtute an chang bawk si a, naupang ho kan chang ve mang si lo. Kan zirtirtute ho hi ka lo beidawnpui lek lek zawk keimah hian. Lunch break a nih rualin Rinsanga pawh a rawn lang nghal vat a, Sangte-i a thutna chang tho vatin Rinsanga banah chuan a kai nghal chat bawk a. Mipa tan hian a hneawm dawn hian ka hre thin. Kei min zar buai lo zawk pawhin ka lo hnehpui a nia, ka sual ve hrim hrim nge pawh chu ka hre chuang lo a. Duat, kal mai ila, Sangte i ni, an inthen tawhin ka hre sia. Thawk la hak pah chuan Sangtei kut chu a dah thlak sak a, Ka naute hi hruai turin alawm ka lo kal, tih pahin ka biangah chuan min piai sak a, ka hmui ka lo tih pawrh tar rual chuan Sangtei zak hmel chu hmuhnawm tak hi ni. Zorini lah chuan, Mahse, leng dang changa bel, leng dang changa bel tih hla Sangtei chu an lo sak khum ar ar bawk sia, a ngeiawm ve thin chiang a nia, Sangtei chungah chuan a la lungawi thei thak lo a nih ka ring. Sangtei pawh ngawi rengin a chhuak ta zal zal a, a khawngaihthlak mah zawk. Ivy lo lang bawk a, country-na kan lut dial, Rinsanga'n ka kutah chuan a vuan tlat bawk si, laksawn ka tum lahin a phal si lo a, zirtirtute hmuh hlaua ka hawina lamah hian ka ring te hi a bung zo dawnin ka hre hial tawh zawk. Sangtein a thil ei bang min rawn tih buak lui pahin, Sorry, no deuh hian a rawn ti a, min tihbuai hi chu bansan hi tum lo ve chiang a nia. Kei lah insum hman lo, ka thil ei zawh tawhna plate ruakin a lu ah ka lo vuak sak a, a che nghal thawt mai. A phur tawk chiah ni, min tihbuai hi bansan rawh se. Rinsanga'n country nachang ka duh lo chung min pawt chhuak nghal vat a, ka thinrim bawk si nen chuan a ban chu ka seh sak vak. Nghal reuh lutuk, a ti hluk duh chauh leh nghal. Ka thinrim lutuk hi ka puak lo chauh tawh. Rinsanga'n ka nute call a rual nghal bawk a, chu lo hi ka van ti mai mai thin tak. Principal in rei lo te hnuah a room ah min ko lut nghal a, ka luh rualin Sangtei chap faih faih chu ka hmu nghal zat. A chawh hi ka ti nawn awn awn a nia, khawngaihna pakhat mah ka nei hek lo bawk a. Rinsanga ka bulah ngawi rengin a ding bawk a, rei lo teah ka thiante pawh an lo thleng nghal a, thu min zawh fiahin kan ngawi tlat mai si a, ngawi rengin ka ding tawp. Kawngkhar a rawn inhawn rualin ka nu leh pa chu an rawn lut ve nghal chiah a, Bawihte, i tha em? I intinai em? Ka nu chuan a rawn ti nghal sawk sawk. Na lo e, tiin ka chhang vat. Awm awmi hian Sangtei lu ah hian plate in a lo vuak sak a ni awm e, hei, tiin Principal chuan thil awmzia chu ka pa hrilh vat a. He nu thiam loh hmasak leh bawk hi lawm, awm awmi form hak laiah hian a thil ei bang a rawn lei buan nih kha. Rosie chuan min chhan deuh hian a rawn ti ve vat a. Ka ti bawpal a nih kha, Sangtei chuan a lo ti ve vat bawk. He school i rawn luh chhung hian awm awmi chunga i tihpalh pawh hi ka hre seng tawh lo, tihpalh ni la inthlahrung hmel te kha i pu ve ang chu, i nuih sawng kha, i hmel chhiat teh reng nen. Zorinin duhthawh fahran hian a rawn ti ve bawk a, a puitling zawk chu an ngawi ta reng ringawt. Min huat vang khan dawtin min puh kher suh u, Sangtei chuan a la ti ve chang chang. Dawtin kan puh lo che, kan intih buai apiangin bul tan tui ni ziah. Kan awm mai mai lai min ti buai hmasa tui nih kha, Ivy chuan a lo ti ve bawk a, min tan nasa hlawm mai sia ka thiante chuan. Sangte, i thiam bik vak lo a ang hle mai, naktukah i nu leh pa rawn hruai la, Pu Muanawm, nangni pawh in lo kal leh thei ang tiraw? Principal chuan a rawn ti ta sup ringawt a. Kal leh thei lutuk e, hei min hriatthiam hram a ngai ang, awm awmi hi kan hruai haw thei ang em le? Ka pa chuan principal chu a dil zui nghal zat a. Thei lutuk e, naktukah chuan ka lo beisei leh dawn che u nia. Awle, kan lawm lutuk e, ka pa in a tih zawh rual chuan kan haw ve dawn, ka thianten an ti rual ve thap. A chi mai mai nang, exam a hnai tawh sia class kal loh mai mai a tha tawh lo asin, ka nu chuan a lo ti ve bawk a. Awm awm i awm loh chuan ka nawm peih bik lo, an ti tlat bawk si, principal pawhin tih ngaihna a hre tawh lo aniang. Chawhnu chu Lungbial lamah school tlawh tur kan nei tho a, zirtirtute dangin rem an tih chuan haw ve mai rawh se, principal chuan a rawn ti ta ringawt a. Midang ka va rawn lawk ange, min lo nghak lawk ula. Tih pahin a chhuak zui nghal bawk a. A lo let leh chuan rem an tih tlan thu rawn sawi vangin in signal in kan nui sak hlawm a. A hrim hrim thuin teacher ten phal lo mah se an bang leh tho ang. Haw kawng tluanin ka nu in a hau char char a, scooty pawh ka riah tawp, Rinsanga lah in min zui haw tlat bawk si. Exam kan tan a, lehkha zirah rilru ka pe nasa in rilru tiha thei lam chu ngaihtuah loh hram ka tum viau a. Rinsanga nen pawh kan inbe vak thei mang lo. Kan nitin nun hman dan chu lehkha zir a ni deuh tawp mai nih chu. Ka chhungten min hrethiam em em a, nun pangngai takin ka hmang leh tan thei mek bawk a. A tira ka hrilh lo kha ka inchhir lek lek mai. Mahse ka dinhmunah ding ula hrilh in harsat ve tho in ka ring. March thla kan hman zawh chuan exam kan zo nghal mai dawn a, tunah thla tawp kan hmang mek tawh. Thla thar April ni 14 hi ka birthday a ni a, kan thian ho ah lawm kan tum mai a, thil tih hut hut hi ka peih vak lo vangin midangte sawm vak lo pawh ka ni pakhat bawk a. Exam kan zo der tawh a, April thla kan hmang tan leh tawh, thla leh ah kan result chhuak mai dawn a, pass kan inring ve hle bawk a. Ka pa in kan pass ve ve chuan Ivy nen kan duh ber min tihsak dawn a, kan phur dun hle. April ni 14 Birthday cake hmaah chuan ka thu vang tawh mai. Ka birthday cake lah chu lian lutuk mai hi a la ni zui a, cake ka zai a, ka pa ka barh hmasa ber a, ka nu ka barh leh a, mama ka barh tur chiah chu ka hmaiah cake a rawn tat pherh vek. Kan in tat luai luai chu a ni ber tawh a, ei aiin ei loh chu tam zawk mah ang tih tur a ni. Kawtah hmeichhemin kan thu a, Rinsanga'n ka hnungah thu pahin min kuah reng bawk a, a chang leh ka beng chu a rawn seh leh ne ne thin. Dar 12 velah a haw a, a bak chu kan inah riah vek an tum thung. A thil min pek lah chu ka haw hunah hawng rawh a ti tlat bawk si a, a haw hun a hawn atan ka dah ta ringawt kha nia. Ka nu leh pa in kawr fual nalh zet mai hi min pe a, Mama'n teddy bear lian deuh min pe bawk a. Ivy in ka pheikhawk duh lutuk Adidas Superstar min pe bawk a, Rosie in sana, Zorin in boyfriend jeans, Sangsang in bag, Rinsanga ve chuan a thil min pek in a phal lo vangin ka la hre lo thung a. Rinsanga haw hnuin a thil min pek chu ka en a, kan tet laia kawr inang kan neih thin leh kan tet lai thlalak hi a lo dah dun a, ka hmuh ringawt pawh hian ka hnuk chu a ti ulh thei hial a ni. Result a chhuak a, kan thian ho kan pass vek, Rinsanga leh Ivy phei chu top ten ah an lang pha hial. A pass ka lawmpui thu te leh kei pawh min lawmpui thu te chu kan sawi dun ruam a, Ivy leh Rinsanga pass kan lawm tlang dawn a, kan buai khawp mai. Bazar turin Rinsanga nen min tir a, bazar ah chawhmeh kan lei a, ka nu in lei tur a zia ho kan lei kim tih ah dawr pakhat ah hian min hruai a, couple shirt kan pahnih ta tur hi a siam tir hi lo ni a, a nalh bawk si, min ti hlim viau mai. A pass lawm nan sana ka lei sak ve bawk a, a bun lai dah thla in a bun nghal hmak a, ka thil pek a ngai hlu a, ka chhungril takin ka hlim veng veng. In ka thleng chu ka chau hnap thei, eirawng bawl tur an tam vangin room ah tuma hriat lohin ka muhil ta daih a, ka hmai za mer mer vang chuan ka meng chhuak nghal kawk. Rinsanga'n hnai lutuk ah min lo en ka hmuh rual chuan ka phu nasa lutuk chu thawh ka tum a, A chalah ka intauh nghal chawrh zui. Na, i lu van chang em em ve, tih pahin ka lu chu ka tuai nghal vet vet a. Duhawm reuh lutuk, tih pahin rizaiin min rawn inkhuhpui nghal a, duh loin ka tal vak vak bawk a, ka hneh der bawk si lo. I ngam chuan che leh la, hremna i hmu ngei ngei ang. Ka hlau pit lo che tih pahin ka che leh phat a, min bawh bet pahin min rawn fawp nghal hmiah. Ka hrilh hai lutukin chhanna chang pawh ka hre lo, ka lo dawh mawl tawp a. Rinsang, tho vat rawh a nih loh chuan i chak lo ang. Engtin nge min ti ang? Ka duh duh danin ka ti ang che. Ka duh dan danin min ti zawk la. Hmelchhe pa hur suh aw. Nui hawk hawk pahin a tho zui nghal ve mai bawk a. Ka thin phu rang lutuk kha a hre hman lo hram ang chu. Chu e hun tawh a, a rawn ti sap. Awle, ka intifai zuai anga ka lo chhuk nghal ang, tih leh bathroom ah luh ka rual nghal. Bathroom atanga ka chhuah chuan Rinsanga pawh a lo awm tawh lo a, ka lung hi a awi lo ve ringawt. Mahse a pass kan lawm a, a lo awm bo daih kha chu a mawi lo ve bawk em a ni. Ti rilru nuah nuah pah chuan ka inthlak a, inhnuaiah chuan ka chhuk zui ve nghal mai. Chaw kan ei kham pawh chuan kan la awm deuh map map mai. Boruak ka zawh loh vangin intih thawven nan tiin pawn lam ka pan a, hmeichhe pahnih hi pawnah an lo ding ve reng a, min hmuh rual chuan, Rinsanga thiannu kha i ni em? An lo ti nghal vat. Umm, ni e, ka lo ti tawi ve deuh tak a. Lo hre ve mai mai la, Rinsanga hi ka pasal tur ania lo hnaih vak suh. A rawn ti chhuak hak. Ka hriat thiam loh em vang chuan ka melh deuh haw ringawt a. Nui sang hian min en a, mahse a mit huatna khat chu ka hmuh hmaih hauh lo thung. Kan hmeichhiat puite nge nge chu kan lo hrechiang ania nge? A nupui nge a nupui tur emaw inti ringawt zawk? Mit ko san ak pah chuan ka tih khum ve ngat. A mitmeng chu ling tha vet vet tak hi a ni ringawt. Naupang mai i nih kha ngawi rawh. Oops, naupang nih vang hian a tawng thei ve lo tih ka lo hre ve lo a. I pasal tur chu veng fimkhur rawh aw, ka lakah a ui rep palh hlauh ange. Mit siai keuh pah chuan ka ti leh nghal zat. Min rawn ben a tum a, ka lo awm sawn daih bawk si chu a rui nge ni step ah chuan a lum thla zui nghal mai bawk a. Hmeli i thi khawp ang, tih leh a thiannu in min rawn keh a rual nghal bawrh bawrh a, a chet dan chu ka ring lawk bawk si lo nen a duh angin min kuai her lawp lawp hi a ni deuh ber mai. Puitling tha leh nula tha chu inang lo tak a ni. Vawikhat ka hnek ve chiah tihah chuan ka kang nghal lawp, ka la tal zui chang chang a. Tawp rawh! Rinsanga'n vin that hian a rawn ti a, ka tawp nghal chawt. A thenin step a lum nu kha an buaipui a, a thenin ka hnek nu kha. Kan pathum chiah kan awm laiin min tham loh nen, tunah midang bulah intina fahranin an tap leh hliam hliam mai sia. Enge thil awmzia ni? Ka pa ve thung a ni. He nu hian Daisy step ah nam thla lawm, kei pawh min hnek a, Daisy hian Rinsanga a duh ve thu sawi vang maiin. Mittui chu a hru fep fep bawk a. A ni em awm awm, Rinsanga a ni, ka la ngawi char char. Sawi ta che! Ven hraka a rawn tih chuan ka rilru hi a na vawng vawng mai. Midang zawng zawngin min rin loh lai pawhin ani chuan min rin ka beisei sin mawle. Mahse ka lo ring sual let der a nih dawn hi. Ka ti ni lo, tih chauhin ka chhang a. Hetianga kan enkawl chung che hian engvangin nge i natna hi i hnaih tum miah lo a? He thil pawh hi i ti ni ngei ang, ni danga kan chhan ziah vang che khan i natna pawh hi i hnaih tum ve miah lo. Vin hrawk hian a rawn ti leh a, a thil sawi vang chuan ka meng deuh kawk. Ka mi rin berin ka natna mi zawng zawng hma a sawi chhuak a nia, ka rilru nat tur zia hi tumah min hriatthiam pui lo hial ang. Ka awm dan a hmuh chiah chuan a thusawi kha a hre chhuak chauh aniang, inthiam lo hmel deuh hian mi rawn en ve leh thung a. Mahse saw hmel sawn ka rilru hi a ti na nawn vawng vawng tawh. Midangin dawta min puh lai pawhin ka la mi ṭan fo ka ring asin. Ni e, kei chu mi tinatu leh mahni ngei pawh intina ṭhin mihring, mi pangngai anga dam ṭha ve lo, natna nei ka ni a, ka hnaihah hian inawm kher a ngai tawh lo. I hria em? Midangin min rin miah lo lai pawha min rin hram hram a, hma lam pan tura min puih ka ring asin. Rilru na zet chuanin ka ti chhuak hak a. Awm awm, ka sawi tum a ni lo. Thu dik i hriat hunah inchhir suang che, tih pahin ka kalsan nghal daih. Taxi rawn tlan hmasa ber chu ti dingin ka lut zui nghal hmiah a. Motor darthlalang atang chuan Rinsanga chetna chang pawh hre loa awm reng chu ka hmu reng. Ka chhungte pawh an hamhaih aniang, engmah tina chang hre loin an ding khawng reng a. Walbank Road lam panin party na an siamah chuan driver chu kal turin ka hrilh a, ka awm dan chu a hrethiam a ni ngei ang min be zui hran lo a. A hmun ka thlen chuan an awm hut hut mai, zu ka zawng hmasa ber a, tunah chuan engmah hre lo a chahthlak daih ka duh ber a ni. Duh aia tam ka in hnu pawh chuan ka harh fim tulh tulh emaw tih mai tur ka ni. Helai hmeichhe chhe lo leh hmeltha kawppui nei lo hi ka hre chiang chak khawp mai. Aw lo chhuahna lampang chu ka hawi vat. Engah mah ngai loin kalsan mai ka tum a, mahse ka thil in kha a thawk a ni ngei ang, ka ding ngil tha thei der lo. Min rawn kai pahin pawn lam min panpui nghal a, duh loin tal mah ila, hmeichhe rui tha chuan mipa chu hneh lo tak a ni. Zanin chu ka khum min tawmpui ang chu. Tenawm pa tih leh ka zu bur ken lai chuan a lu ah chuan ka vaw nghal thuai a, a lu chu a dawm nghal vawng vawng mai. Nun dan mawi hre lo lutuk a tih rualin thei leh thei loin ka tlan chhe nghal a, ani pawh duh angin a che thei bik lo aniang, min rawn um pha mai thei bik lo a. Kawngpui ka thleng chiah chu car pakhat lo tlan lai tak a ni bawk nen min rawn su leng lawp a, a vawi hnihna a ni, engmah chu ka hre zui tawh lo. Engmah hre loa mu chu ka en reng a, tu tak ni ang maw? Nizan khan ka motor in ka su palh kha nia, a ni zu rui bawk si, kei lah ka lo tlan chak bawk si nen ka ding hman ta ngang lo kha nia, damdawi ina ka hruai hnuin an zai nghal a, tun thlengin a la rawn harh chhuak lo a, ka mawhphurhna nih vang chauha enkawl ka ni bawk. Kei hi Lalrempuia ka ni a, kum 27 mi ka ni. Thla leh mai hi ka nupui neih hun tur a ni tawh bawk a, Mizoramah chuan sumdawng hausa tiin kan chhungkua hi chu kan lar a, ram pawna bungraw hrang hrang hi kan la khawm a, Mizoram hmun hrang hrangah kan sem kual thin. Keimahni pawh hian dawr lian tak pathum kan nei ve bawk a. Dawhkana chanchinbu chu lahin ka chhiar zui nghal zat a. Hotel chungthu neitu fanu upa zawk Lalduhawmi chuan tunlai natna vang tak PTSD natna a vei tih nizan khan hriat chuan ni. Lalduhawmi hian sumdawng hausa tak Lalzirliana fanu chu step atang a nam thla a, natna vangah pawhin ngaihdam an dil nghal bawk. An thlalak an rawn dah tel a, nizana mi kha a ni ngei bawk a, chuti chu motor a ka sut nu hi Lalduhawmi chu a ni tihna a ni maw? A nu leh pa te chuan an ngaihtuah dawn hle mai. Mizo te pawh hi mi chanchin chhe lai kan buaipui nasa thin khawp mai. A bikin mi hausa te thil tihsual hi a langsar hma bik thin. Thubel chian dawl lo theh darh hi kan ching thar zel bawk a. Thil ka ngaihtuah mek lai chuan khuma mu chu a rawn che chual chual a, ka pan hnai nghal vat. Tih ngaihna ka hre bawk si lo nen doctor te ka koh tir nghal vat a. Doctor te chuan an rawn buaipui nghal zung zung a, amah lah chu a la tawng miah lo bawk. Doctor eng nge a na? A tha deuh tawh em? tiin ka lo zawt nghal vat. Tha tawh e, hlauhthawnna tur chu awm tawh lo a, tun thla inawm leh chuan inchhuak thei tawh mai ang, doctor chuan a rawn ti a. Helai hmunah hian engvanga awm nge ka nih? Tu ngei nih? Awm awmi point of view. Khawnge ka awm tu ngei nih? Min chhang loin min la en char char mai. Mi chhing vang vang chunga thil thlen dan ka ngaihtuah chuan a mal te tein a lo lang nghal zut zut mai a. Mahse, ka na nawn leh vawng vawng si. Min rawn ngaihtuah zui ve ngem le Rinsanga khan. Ka nu te hi engtin nge an awm ve ang le? Min ngaihtuah awm ropui sia. Mahse, an bul hnaiah awm lo ila ka duh zawk. An tan zahna leh rilru natna chiah ka thlen sak mai mai. Chu ai chuan an hlat a awm hi ka tan a tha ber. Min hre chhuak thei tawh em? Ka hmaah mipa awm chuan a rawn ti sup a, chhan pawh chhang loin lehlam chu ka hawi hmak. Tanpui ngai zawk i ni tih hi i hre lo em maw ni? Nangmah vang chauha damdawiin a awm ka nih hi ka lo ti vim ve hlar a. Lawm thusawi nachang pawh hre lo, i chhungte ka biang a, an rawn awmpui tawh ang che. In senso erawh chu ka tum ang, a ti deuh hluk. Ka chhungte hrilh an ngai lo, ka senso i tum dawn chuan a tawk. Nangmah i inenkawl zui thei chuang lo ang. Min enkawl dawn a ni lawm ni? Senso ka tum chuan tawk i tih kha. Mit ko san ak pah chuan a rawn ti leh hman a, ṭul lo lutuk hian Rinsanga ka ngaihtuah chhuak leh hmanhmawh hram. Anih chuan eng nge i lo buai ve vak? I luhlul ve reuh hle mai, a rawn tih rual chuan ka melh rum nghal hle a. Ka enkawl cheng a mahse tuma hriat lohin mi hmaah chuan inlan chi i ni lo a, tunah chuan tu pawhin i chanchin an ngaihven vek. A rawn tih chuan ka melh deuh haw mai. A nui suk duh chauh leh nghal. He pa bula ka awm hian Rinsanga ka hre chhuak fo dawnin ka hre bawk a. Ka mu dawn tih leh lehlam hawi ka rual a, nui ri hawk ka hre zui nghal bawk a. Rei lo teah ka muhil zui nghal mai. Ka harh leh chuan aw lo chhuahna lam chu ka en nghal vat a, min awmpui tu pa khan phone a lo hmang mek a lo ni a. Ka mawhphurhna a ni si a, amah pawh hian duh lo tlat mahse ka enkawl a ngai. A ngawi leh deuh vang vang a, chumi hnu lawkah, Awle, lo kal phawt ula, tih pahin a rawn hawi leh thut a, ka posi chu a lai zo ta vek mai, chung lam hawiin ka zai vel ta ringawt a. Ka khum bulah a lo kal rualin ka chhut duh thu chu ka lo sawi a, ka awmna tur siam remin min chhut tir a, vanduaina karah pawh ka la van nei zel chu nia, kara min sutna khan ka taksa ah engmah nghawng hlauhawm a nei lo hlauh pek a, ka ril a ṭam tawh lutuk a, inthlahrung deuh chuan ka ti a, damdawiina ka awm atang engmah ka la ei lo ania, nitin eitur ringawt buaipui ṭhin tan chuan tur a har em atin ni. Ka zuk la nge tih pahin chhuah chu a rual ve nghal mai bawk a, mut pahin ka zai ret ret a, khua har duh phian mai, damdawiin ka awm hmasak kha chuan tu pawh khan min ngaihsak em em vek a, tunah chuan ka mal ngawih ngawih, hmangaih tak enkawltu leh duattu ka nei bawk si lo. Thil ka ngaihtuah neuh neuh lai chuan hriat chhuah ka nei deuh thut. Ka phone hi a chhe vek a mi le? A bak kha chu ken chhuah ka nei bawk si lo a, a lo kal hunah zawt phawt ila a tha ang. Kawngka rawn inhawngah chuan min enkawl tu pa, tun thlenga a hming pawh ka la hriat loh leh nutling pakhat leh nula chhe lo zet hi an rawn lut a, ka lo en deuh reng ringawt mai. Min enkawl tu pa chuan eitur hi a rawn khai lut teuh bawk a. Dawhkanah chuan a dah zui mai. Nutling zawk chuan, Rempuia nu hi ka nia, chuan hei hi a nupui tur Estheri nih hi, a rawn ti nghal bawrh bawrh. Ka nu ang maiin a nel awm hle a, chuti rual erawhin ka nu ka ngai veng veng thung. Esi lo awmpui la, ka nu nen chuan kan va kal lawk ange aw, kan lo let har lo ang, tih pahin a chalah chuan a fawp zeuh a, an inhmeh tak zet a ni. Aw le, rei lo ula aw, va fimkhur ula, tiin a lo chhang vat a, a nui sen sen bawk a, Rempuia tan chuan angel hi a ni ringawt mai. Rempuia te an chhuak a, Esi pawh ka bulah chuan a thu a, a tawng nghal siam siam a, rin ai takin kan inkawm thei phian leh nghal. Thla leh maia innei tawh tur an ni a, an inngaihzawn lai te a sawi a, a chang leh ka nuihpui leh a, a chang leh ka thinrimpui thul, kan hahthlak dun tak zet. Kei pawhin ka chungchang thil thleng chu ka hrilh nual a, min lainat hmel zet hian min en a, a rilru pawh a che hran loin ka ring. Kei aia a upat vangin U Esther tiin ka ko mai a, ka senior hmel e a ti deuh nang nang a mahse ka ko lui tho. Thla leh mai an innei hun a nih vangin ka ti buai hle tih ka inhria a, ka chhungte ka be duh bawk si lo, naktukah chhuah ka dil tawp mai ang. Ka ke hi tlemin a na deuh a, chu zawng chu a ni deuh tawp mai, a bak na lutuk ka nei lo bawk a, ka hmai duk vel tih loh hi chu. Rempuia te an lo kal velah chhuah ka duh thu ka sawi a, rem ti vak lo mahse min chhuahpui tur thu chu a sawi ve ta nge nge. Damdawiin atang Rempuia te in lam kan pan a, kar lehah ka ke an cherna hi an phelh mai dawn avangin na vak chu awm tawh lo. Rempuia chauh fapa an lo nei a, Rempuia nu in fanu aw zia te chu sawi ve siam siam thin. A fanu tak ang maiin min ngai nghal hmiah bawk a. Kar leh mai hi Rempuii te inneih ni tur pawh a ni tawh a, ka ke cherna kan phelh tawh bawk a, ka duh ang angin ka hmang thei tawh bawk. Harsatna ka tawh laia min tanpuitute an ni a, tunah an buai em em lai pawh hian puih ka duh vanga la chhuahsan lo chauh ka ni a, an innei zawh hunah hian engtin nge ka awm zui zel dawn pawh chu ka hre tawh lo. Innei hnai tawh bawk nen chhungkhat hnai te pawh an lo thleng khawm nak nak tawh a. Rempuia nu hian a nu tia ko tura min tih vangin ka ko ve mai a, min duatin a fanu ang tak takin min ngai mai bawk a. Rempuia ka zen lo kal te zinga mi pathumin min thik hle niang chu ka tan awm nuam lo zawng hlirin ka bulah an tawng thin a, buaithlak thin hian Rempuia te awm laiin min khawngaih hle bawk sia, mahse pawi ka ti lo. An innei zawhah kalbo ka tum tawh a, ka inthlahrung peih bik lo. Mahse ka rilru a na lo ka tih chuan dawt ka sawi chiang viauin ka ring. Ka natna kha an lo hria sa vek avangin min enkawl dan pawh an thiam em em a, a chang hi chuan ka chhungte leh ka thiante ka ngai ve viau thin a. Vawikhat min tawngkhum ka ning lutuk erawhin ka chhang let ve thung a. Mi hrang i nih kha, mi hausa tlawn ching, he ina awm ve lo hian chhuahsan vat la ni mai. Min ti deuh zek zel bawk. U Estheri'n an tawng a lo hria a, a hau hrep hnuah min tihbuai leh chuan Rempuia hrilh a tum thu te a sawi a, a hma ang em em chuan an awm tawh lo a, mahse la tawng fek fek erawh chu an bansan lo. Inneih hma zan a ni a, thu thin thawng zet kan hre ta, Rempuia leh U Estheri te pahnih car in an accident tih thu a ni a, U Estheri a hmunah a thi nghal a. Rempuia pawh engmah hre loin a awm bawk a, ani pawh a dinhmun chu hniam viau a nih hmel. Damdawi inah kan kal a, pawnah an zai chhungin kan lo nghak char char a, vahneih thlak takin an zai hlawhtling hlauh. A tuk chu Estheri ruang ni nih vangin Rempuia ka awmpui a, ka nute chu Esi te in lamah an kal thung. Tlaiah Rempuia a lo harh a, mahse tuman kan be tawng zo lo. A chang leh min ningin min vin tuar tuar a, tawngkamna tak tak ten min tawngkhum fo bawk a. Hrehawm ti viau mah ila, harsatna ka tawh laia ka tan a awm reng a nih vangin thlahthlam mai ka tum bik lo. Kan in enkawl rei ve deuh hnu chuan min hau peih tawh lo aniang tih ang ang chuan a awm ve tawp a. Damdawi in atang kan chhuak a, ngai chu a aw chho ve zel bawk a. Kei pawh an fanu ang mai awm turin min ti nasa viau a, pan tur dang ka hriat loh vangin an bulah chuan ka awm ve ta ringawt. Hun leh ni te an ral a, Rinsanga chu tunah chuan doctor thiam tak a ni tawh a, Ivy doctor a ni tel bawk a. Zorini chu rin loh lam daihin air hostess a ni daih a, Rosie-in dawr lian leh hlun lutuk a nei bawk a. Kan bungrua deuh hlir hi an zuar thin. Ral atang chuan ka hmu hlawm fo a, mahse anni chuan min hmu ve ngai lo. An tleirawl hmel te pawh an lo paih ve nual tawh. Kei pawh hi tam tak chuan min hriat ka ring tawh lo a, ka sam gold colour in ka ti a, ka sangin ka pian chu a dik em em bawk a, ka inchhuan ve na tak pawh a ni bawk. Kan dawr a thawk ve pakhat nen hian kan inkawm ngeih em em a, mahse ani chuan hmeichhia angin min en tih ka hria, ka hai der lui tlat thung. A ngaihdan min hrilh pawhin thian nih ka duh thu te ka sawi hmiah a, khami chang kha chuan ani pawhin a sawi ngai tawh lo a, thian angin kan awm leh tawp. Kan chhungkaw hotel leh Rinsanga te damdawi in leh kan sumdawna thlunzawm an tum a, chumi a kal tur chuan ka nu ten min duh bawk. Ka nu hianin ka nun ngai a let leh a, huaisen taka a hmachhawn turin min hrilh fo a. An bulah ka cheng min nen vang a ni lo a, fanu ang tak takin min en a, hma lam pan thei lo a ka awm reng hi hmuh hrehawm min tih vang chauh a ni. Zan in hian hotel chawngthu kan hotel ni ve thin a, party siam a ni tawh dawn der a, Rinsanga leh Sangtei pawh an lo la inzui char char a, step ah ka nam thla maw an tih nu khan a lo ti buai ve fo a ni awm a, mahse Sangtei hian a dah zero theih zia chu an sawi fo. Bawiha zan in kha awm awmi nen in kal mai a ngai ang a? Ka pa chuan a rawn ti dap dap a. Aw le, kan kal mai dawn nia, a ti deuh hmuk. Mahni pa te chhana tan chuan a mawi lo deuh mah mah bawk a. Hotel Chawngthu U Rempuia nen kan kal a, ani chu coat suit nen a ni deuh ap a, kei chuan kawrfual dum sexy deuh tep hi ka ha a, pheikhawk silver rawng high heel ka bun bawk a. Ka pian a dik ve bawk nen mahni tawkah chuan nalh ka inti viau mai. Tunah chuan Rinsanga te kan hmu tawh dawn a, a ruk tak chuan ka zam tak zet a ni. I ti thei ang maw? Rempuia'n a rawn ti deuh sap. Theih mai ka ring tiin ka lo chhang vat a, an lam panin kan kal a. Pa Sawmte te nupa, ka nu leh pa Rinsanga leh Sangtei pawh ka thiante ho pawh an lo awm kim vek a. Mahse kawppui an nei vek a ang riau. An bul kan thlen chuan kan tlai viau lo em ang chu maw? Rempuian a tih chuan an lo hawi deuh vek a, min hmu chiah chu an meng hra hlawm mai. Tlai lo e, lo thu ve nghal ula, ka pa chuan a rawn ti vat a. I kawppui hming chu hriat a va chak awm ve, Rinsanga ni. Selina nih hi awlsam zeta Rempuian a tih phei chuan an hawi phawk zual nasa ngang mai. Rinsanga'n min melh run reng a, ka awm chu a nuam lo tak zet, a chang lahin midangin min en leh vung vung reng bawk si. Party na chang kan haw chuan ka thaw huai thei. Rinsanga ka bul hnaia awm ringawt pawh khan min uapna kha a na lutuk ringawt. In kan thlen rualin chhuak turin ka insiam nghal a, zan inah hian bike racing kan nei dawn a, chumi lam pan chuan ka tlan chhuak nghal bawk. A hmun ka thlen chuan an lo awm hut hut tawh mai a, rei lo teah kan tan a, tlan chak hlawm via via tak hi kan ni ringawt, kan tang hlawm viau bawk a. Intihsiakna zawh meuh chuan pakhatna ka ni leh mai. A nuam reuh phian a, mahse race kan neihpui thin zingah hian min el zet mai hi awm a, a phakar thei viau bawk a, mahse tun thleng hian min la hneh chuang lem lo. Ka ngaihtuah mek laiin ka lam panin a lo kal a, kuangkuah chungin ka lo en reng ringawt. Zawngi, pakhatna tur ka nih kha. Teh thawr zel hian, I ni lo, a chiang tawk viau e, ka lo ti ve deuh hmak. Phakari chhuah vang chauh a nih kha, ka tlanna turah thil zum i dah tih hi ka hriat chhuah loh i ring reng reng em ni? Vin zet hian a rawn ti a, Nang anga mi dik lo ka ni ve lo, chu chu nang leh kei hian kan hre chiang dun viauin ka hria. Ka tih chuan a thinrim ngang mai. A helmet in ka kawng zawnah chuan a rawn vaw nghal thuai a. Ka lo inring bik si lo nen kei pawh chu ka let nghal tawp. A natna nei zawk pawh ka insum theih laia a dik lo zawkin min ti hmasa chu harsa ti lutuk chuan ka tho chhuak a, ka hnung nat dan chu turu tak a ni. Ka ding chhuak fel chiah tihah chuan ka helmet ken laiin a lu ah chuan ka vaw nghal thuai a, a let nghal tawp a engmah hre zui tawh lo. Rinmuana'n min rawn buaipui nghal vat a, damdawi inah min kalpui a tum a, ka duh lo nasa ngang mai. Rempuia hril tum takah chuan min hruai turin ka ti ta nge nge. Rempuia'n bike racing naah hian tel a phal lo a, a rukin ka la tel fo. Tunah pawh hian engtin nge chhuanlam ka siam dawn ni? Hmela mai mai lah chu New Life Hospital ah min la hruai leh nghal. Han hau chiam dawn ila engmah a hre ve bawk si lo, ka melh rawm rawm ringawt a. Ivi leh Rinsanga rawn chhuak tur nen kan la intawk chiah leh nghal a, kei lah ka ding ngil tha thei bawk si lo. Rinmuana'n min kuah kal tawp a, min lo en dun char char mai. Min lo pui vat ta che u. Rinmuana'n vin zet chuan a ti a, min rawn pui ve mai. Duh angin ka ding ngil thei bawk si lo nen, kan kal zung zung thei bawk si lo. Rinsanga dawh theihna in a tlin tawh ngang lo aniang, min pawm kang nawlh a. Duh lo teh mah ila ka che tha thei bawk si lo. He pa hian a taksa ka deh hian ka danglam tih hi a hre ve miah si lo a. Damdawiin khumah chuan min mut tir a, Ivy-in min lo buaipui nghal vat. Rinsanga chuan min melh run ringawt a, ka awm dan hi a dik thei thak lo leh nghal. Kawngka rawn inhawngah chuan rin loh lutukin Rempuia a rawn lut thut a, chhuan lam tur ka ngaihtuah nghal char char a, ka hre mai bawk si lo. Min puih beisei deuhin Rinmuana lam ka va en chu mak ti lutuk hian Rempuia chu lo en ve reng a, zanin chu ka chak dawn lo khawp mai. Racing na tel tawh lo turin ka tih che kha. Rempuia chuan a rawn ti nghal thawr. Na ka tum pawh ni lo, ka ti ringawt. Engtin nge niang i elpui nu kha kan tih zui anga? Hahthlak tih hmel deuh hian a rawn ti chhuak a, Ivy leh Rinsanga chuan an hrethiam ve lo tih chu an hmelah a lang reng. Ka pu in buaina chu hre lo mah ila, helai chu damdawiin ania insum deuh rawh, kan patient tan hian a tha lo ania. Ivy chuan a lo ti a. Lo ngawi hmak rawh ban i duh loh chuan. Ka pu in damdawi in a mawi ti em ni? Ivy hi a bang ang maw? Rinsanga'n ngeiawm zet chuan a rawn ti bawk a. Thil pawi tak a thlen loh nan ka tawngtai mawlh mawlh tawh. A chhan chu Rempuia hian ka chanchin zawng zawng a hria a, Rinsanga a huat zia hrechiangtu ber ka ni tlat. Rempuia'n Rinsanga kawr awm a pawt pah chuan beiseina siam sakin a hma ang chiah khan i tina leh dawn a maw? A rawn ti chhuak deuh thut a, van sawi hun lo tak. Tikha chuan awm awmi ka ni tih an hre tawh hrim hrim ang. An mitmeng buai nak chu ka hmuh hmaih lo chiang ngang mai. Kha zan vang khan Rinsanga'n min hre chhuak a, min um zui reng ti ila ka sawi sual lo ang. Ka nu leh pa in min hre chhuak bawk a, awm ngaihna hi ka hre lo chu a ni ber a, an bula awm turin min ti reng a, Rempuii nu leh pa te lahin min ui viau mah se ka chhungkaw dik tak laka ka awm hran reng chu an duh bawk si lo. Min ui ngam lo chu a ni ber a. Kei pawh hian kalsan harsa ka ti, harsatna ka tawh lai zawng zawngin min tanpui a, tunah ka nawmna chiah buaipui leh hi nuam ka ti lo tak zet. Vawiin hi ka nute bula ka haw ni tur a ni a, ka chak rualin ka huphurh viau bawk. Rinsanga lahin min ngaihsak em em a, ka la ka tihsual neih a hlau ni berin ka hria. A ni telin min ngaihsak a, a thil tihsualah khan a inchhir ve tak takin ka hre thin. Ka rilru hi a tibuai tak zet a, Ka intheihnghilh mai ka harsat bawk si. Rempuia hmu turin ka kal mek a, thil engkimah ka rawn ber a nia. Tunah pawh hian a ngaihdan bawk a ni hriat ka tum. Kan dawr ka thleng a, an nawmna thin bikah chuan ka lut a, Ruthi pawh a lo awm leh vang tawh. Min lo melh no lo teh a nia, ka engah mah hian a thaw lo teh reng nen. Eng nge nia Bawihte? Rempuia chuan a rawn ti vat a. Biak lawk che ka duh a, Ka ti let sep, Min lo zui la tih pahin a kal deuh nal nal a, ka zui vat a, inchung lamah chuan kan kal chho a. Thutna awmah kan thu a, kan ngawih deuh vang vang hnu chuan Rinsanga hi eng nge ngaihdan innei a duh a? ka ti chhuak sap. A tha khawp alawm, a hmangaih tak tak che in ka hria, a enkawl duh vang che in i natna tan doctor hial a ni a, a ngaihsak em em che bawkin ka hria. Rempuia chuan a rawn ti a, Mahse, ka hlau a ni. Ka natna hi thunun zo loin thil pawi zawk thleng ta se, min nei hi a inchhir leh mai ang a, ka ti let sap. Chutiang lam ngaihtuah suh, i tan chuan anni chhungkua tluk an awm lo ang, hlauthawng lo la, anni baka hmangaih theitu che dang hi i hmu tawh dawn lo a nia, a rawn ti leh sup a, a sawi dik viau chuan ka hre bawk si. Kum li lai a lo liam ve ta, khang hun chhung zawng khan Rinsanga'n min enkawl a, ka natna ka hneh theih chhan hi amah vang a ni ka ti lo thei lo. Mama, Rilṭam, khawvel naupang zawng zawnga ka duh ber mai, ka fapa in a rawn tih chuan ka ngaihtuahna atang ka harh zawk. Eng nge ka naute hian a ei ang aw? Ka lo tih ve mek laiin Rinsanga room ah rawn lut chiah. Papa hian eng nge ka lo hawn che? Tih pahin Bawihtea chu JCB hi a rawn pe a, khumah chuan a rawn thu a. Tun thlengin Soske hian Pawnia la hmangaih a rawn ti deuh sap a. Keiin Pawnia leh Soske ti rual kan ni tawh lo ka lo ti deuh hluk thung a, a tawp ta.